Mizo mipa te in en fih angai maw mahni khatianga kan Mizo nula te thlavang kan hauh lo in tur nge mi rawn hauh sak ang. Awle hei nimin lamah Mizo Film Award 2025 sem a nia chutah chuanin ah Hlui Sailo pawh hian a dawng ve a, chutah chuanin Hlui Sailo hi sawi zui hlawh em em mai a ni a, a chher nge kan tih chuan a inchei dan khi sexy mah mah tih a sawisel an tam a, Facebook lamah te khawi khawi emaw comment vel kan chhiar hianin kan hre vek ang a zahawm lo, a khitiang te chu a mawi lo, chuvang alawm vai ho in chutianga min zuah an zuam sual ih an zah loh khatiang te pawh kha a sawi a tam thin comment kha a sawisel na a tam mahse ka kan han en kan en a comment tu leh sawisel tu bawk hi mipa bawk an ni leh a fake a kam hmang te mahni nihna pho lang ngam lo te an ni leh lawi a mizo mifa mipa te in en fih a ngai maw mahni khatianga kan mizo nula te thlavang kan hauh lo in tur nge mi rawn hauh sak ang kan nula ten hma an sawn a miss an nia hlui sai lo phei chu miss a nia model a ni bawk a khitiang ang incheina thleng thleng khi chu an tan khi chuan pangngai ang a ni tawh tih kha kan hriat sak ngai a ah khawvel pum huap ah ti pawh tih la sual lo an lo lang an lo lang ve tawh a ram pumah pawh ni se an lo lang ve tawh a khitiang ang incheina thleng thleng khi chu an ni tan khi chuan pangngai ang tur a ni miss an ni bawk a model an ni bawk a ni. Tichuan comment duk dak lo leh khatiang post tha lo tak tak a khatia sawi sel ho kha mipa kan nia Mizo hmeichhia te thlavang kan hauhsak loin hnam dang ten min rawn hauhsak dawn lo. Chuvangin Mizo mipa te kan in enfiah a ngai. Kei chuan in hlui sai lo khi a inhmeh ka tia a sexy a a mawi ka ti thlawt a ni. Ka lawm e! Nominee zingah ka lang a ni tih ka hriat tirh a ka hmel awm dan. An tha hlawm hle mai a, rin kan nei em? Awle, Mizo Film Award 2025 Best Supporting Actress la tu chu Hlui Sailo darthlalang a ni. Nominee zingah ka lang a ni tih ka hriat tirh a ka hmel awm dan a chhan chu ka inring lo lutuk a, i film industry ah hian ka luhna a la rei lo a, chuanin khawngaihin Sir Johnny min lo dinpui thei angem? He award la thei dinhmuna ka din ding thei tura min siamtu Pathian hnenah hmasa berin ropuina awm se. Chuanin Darthlalang casting crew, producers leh director te kan Costume costume designers leh beauty partner te chungah lawmthu ka sawi a, he hun tha tak kan chan laia min siam sak avang leh thian tha tak tak ka siam avang te in in hnenah thinlung tak ka thinlung chhung ril ril berin lawmthu ka sawi a ni ka lawm lutuk e. Best Supporting Actress te a la a zan inah hian lawmthu kha thinrim deuhin han sawi lawk teh le ti lo awih loh. Ka lawm e! Awle, kan lawm lutuk e, i kal zel a tura duhsakna kan hlan che a, kan lawmpui tak zet che. Kan ti teng. Tichuanin khua hi khua pawh a vawt deuh tawh tan a, khaw vawt kar khi thiang a rawn inchei thei khi chu a tuar chher ve ngang mai tih kha kan belh leh hram ang a. Lehlam zawng tak erawh chuan a rawn sexy deuh mah mai a, awm bawr khi a rawn lang zau deuh mah mai chuanin hnuai lam pawh khi ah mipa mit fuk theihna lo thei lo a ni a. Ih mah mai maw tihna chin chu awm ve tho. Kristian kan nia Mizoramah hetiang a mawi lo ve, khatiang kan tih kan sawi khatiang lampang pawh kha ka sawi tum a ni lo. Mahsela Mizo hmeichhia ten hma an sawn a, kan support a ngai a. Kan anmahni thlavang kan hauh loin, anmahni hmel kan tih mawi loin hnam dangin min rawn tih hmel an min rawn ti mawi sak dawn lo. Chuvangin kei chuan in hlui sai lo khi lo sawisel sawisel tawh lo ang u, sawisel ho pawh kha ah in en fiang u ah khitiang khi chu ah anmahni thu a nia anmahni zalenna a ni ve a tichuanin mawi ka ti bawk. Tichuanin a sawisel sel tu te hian sexy lam mi. A sawisel tur ho zawng zawng hi han in en leh ta ila, a sexy si ngaina, a sexy si en duh in ni leh kan ni leh lawi sia nge tih kha tihna lai kha ngaihtuahna a rawn awm a. Film pawh ni sela a sexy mang e, mipa phei chu eng emaw sexy deuh nih chuanin kan mit a fu deuh fur zep a zep thu a awm lo. Chuvangin kan nula ten eng emaw te an rawn sexy an rawn chei hianin ih. A sawisel sel tu ho hianin hmuhnawm in ti, hmuhnawm kan ti kan ti teng kei pawh telin chu chu a nia vangin kan sawisel aiin an thla vang i hauh thiam u. Mizo mipa ten kan nula te thla vang i hawng u. Kei chuanin a mawi ka ti thlawt a ni tih. Aw tichuanin mipa ngai tak tak pawn an rawn sawi a, enge awmze nei tak tak comment te pawh a awm a ni. A dik thei lutuk a ni, a dik thei lutuk a ni. A mawi lo e, chutiang chutiang stage chungah khatiang lampang a mawi lo e tiang lampang pawh ni sela maw? An thil chu awmna hmun tura awm loh chuan a ten awm a ni ang chi pawh ni sela. A dik thei lutuk comment na tam tak pawh mipa ngai tak tak comment te a finthlak tak tak a awm a ni. Khang ho kha chu kan va sawi thleng lo a. Amaherawh chu miss a nia model a nia khalai zawnah khanin hriatthiamna chin nei ila. Tichuanin hetianga kan troll vak vak hianin awmzia a awm lo. An inthlak danglam phah dawn lo. Hma kan sawn a, khawvel pianphunga kan hma kan sawn a, chutah chuan kan support tawn tur nia kei chuan ka ngai mai a. Tichuanin pakhat lehah chuanin hmeichhia ho hian, hmeichhia hrim hrim hian incheina hi an duh vek a ni. Mawi an duh vek a ti mai ang. Hmel that an duh vek a, i thawmhnaw, make up lampang atang an duh vek. Tichuan hmeichhe thenkhat phei chu ka hre chiang a, an rilru lamah sex lampang a awm lo hmeichhia hi, a awm hmasa miah lo. Mipa chu eng emaw deuh nih chuan sex lampang khum lai zawlah kan ni nghal zel, mipa rilru chu. Mahse hmeichhia chu chutiang a ni lo. Thawmhnaw sexy maw, thawmhnaw mawi, thawmhnaw sexy thei thei i ngaihna hrim hrim hmeichhia hian awm. Mahse la, khatiang an hak avang, khatiang an duh avang khan an rilru a thianghlim lo e tihna a ni lo a, an rilru thianghlim tho si, an rilruah khan mi sex khum lai zawl lampang kha a awm ngai lo hrim, a awm, a an hre lo a, a awm lo a ti phawt mai teng. Mahse la, khami thawmhnaw mawi tih hrim hrim avanga ngaihna hrim hrim hi an awm ve leh a ni tih te pawh kha i kan sawi duh a. Tichuan mipa erawh chuan tlem an rawn eng emaw deuh nih chuanin kan va zuam a, a nih loh leh a khum lei zawl lam kan thlen nghal thin a, khalai te pawh kha mipa leh hmeichhia kan in an lohna a ni a. Khalai takah khan mipa te kan rilru zau sela ka duh a, ih mipa ten ih kan hmeichhia te rilru i hriat thiam pui ang u. Keini kan chawimawi loh chuanin hnam dangin min rawn chawimawi sak dawn lo va, ah sap ho tih dan te kan zir sap ho tih dan a maw an tia mi tiang lampang ania mahse sap ho kan ngaisang leh sia khatiang kha ania vangin keini pawh kan changkang tawh Mizo te hi kan mai mai tawh lo kan changkang film lamah model lamah hmeltha tam tak kan nei tawh in support tawn zawk ang u tih kha kei chuanin ih hlui a inchei dan chu thu hla rawn sawi sel tam tak te kha khating zawng khan rilru nei thei la tih kha kan sawm nghal duh a. Khatia troll leh sawisel sel ho khanin a sexy sing ngaina tuk in ni leh loi a ni maw khang kha i enfiah ngai. A sexy si video ah pawh a eng em hmai nula hmel tha deuh leh eng emaw deuh awm chuanin a thai hmuhnawm ti ti kha in ni leh si a. Chuvang chuanin ih khalai te kha khitianga an rawn chei khi tu tan mah an rawn chei lo keimahni Mizo mipa te tan bawk an rawn chei a ni. Chuvang chuanin. Keimahni tan bawk a rawn inchei an nih avangin mipui hma a rawn inchei an nih avangin keimahni tan bawk a rawn mawi taka an rawn inchei ve a, mawi taka an rawn inchei ve khi kan lo troll ten maw an thinlung kan tihnat ten khalai kha kan inngaihtuah ve ngai a ni maw khalai te kha kan inngaihtuah ve ama chan turah pawh inchan ta ila khatiang te khan rilru te pu zawk thei ta ila kan duh khawp mai. Zo mipa te i in en fiang u. Kan hmeichhia te kan sawisel kan sawisel a, hmeichhia aiin mipa te sawisel tu a kan nih hi a zahthlak lit tuk. Chuvangin kan hmeichhia te kan chawimawi loin kan dawmkan loin tuman min rawn zahsak dawn lo, an thlavang min rawn hauhsak dawn lo. Hlui sai lo a inhmeh ka ti thlawt a, a kal leh zel turah a Lalpan awmpui che sela, duhsakna kan hlan nghal ni sela, kei chuanin hlui sai lo inchei dan hi a inhmeh ka ti, a mawi ka ti, a sexy ka ti bawk a. A a a mawi a hmel tha bawk sawi dan ka thiam tawh lo khati zawng kha ni sela a lehpekah ka inhmu leh dawn nia.